Pasalțha Hrangpuia Bung somni pakwana kan ron dale dona inrin ni zan khan inge morau kholna kan nei le tlata wangin kan ron da theilo lava poi kan ti tak zet zetani ti kha karon soi ma sadu ani ole Chhiartu nang o Pasalțha Hrangpuia bung somni pakwana Pasalțha chal ruma chuan lal lian khu pachu lom thu ashila Pasalțha ro thanga nen chuan lal in chu an chwa santa a zolbuk an thlenga Pasalțha ro thanga chuan wal rualte chu lal thu chhuak an thu relte ashil ngala wal rualte thinrim chuan iwarun dar vekila ani mai lom an ti sap sapa Pasalțha ro thanga chuan lal thu pek ka hmu angin kan vaya kalkha arem don lova Pasalțha chongpuia hovin mi somthum an chuak don ani kalvelo tur po khan lunglova lalo ula ke ngei po hi kalkatum veu na a ma se kan lal chuan kalvelo tura min ti taksia chuan keile Pasalțha ringa ya howin khwa kan lo ommai don ani tuna hian akal turte kan thlang nga langa naktu khowarwala chwa angai dona wangin inin bat sailok angai dona kan wal upale Pasalțha te khan kaltur han thlang fel ula zana rei ma in kanin siam fel vek donya a han ti dap dapa kaltur chu an han thlang hal zung zunga an thlan zo chuan an thlan ho te chuma an in lama in siam turin an chuak zui sang sang boka kalvelo tur te po phun ngam an omlova Pasalțha ro thangan a soilok to a kal chu chak ve em ma se phun an tum hau lovani zana loreya zolbuk wal rualte chu an mutlang tahloma Hrangpuia chuan zwalpui angai twa lutuk chu amu hil hlei theilova zana rei tak dewa chuan alo mu hil ve ta shama zwalpui te chuan siang tlang chu dam takin an thlenga lal in tuala chuan an ding khom thapa zwalpui chu balviau ma se a hmel thatna a hlia bo chuang si lo an endu hlom em maya dingpui la hmel lo thave buk nen an unaw chuan siang tlang mi puite mit chu an ti tlai viawani lal zamwa ka chuan an tlang wal man te chu ripa da tira zwalpui te unaw chu lal ina turin ati a mei chedang te chu a upa te ina ada hloma upalai chana chuan zwalpui chu Pasalțha ral to na kuta pe turin an lal zamwa ka chu adil saka ma se lal zamwa ka chuan arem ti ta hau lo maya idule kanula pek chekha pevela tinia anni unaw hi chuan kalal inan moi turani ati tatlata upalai chana chuan Pasalțha ral to na chu alo tiam ve to sinen an Pasalțha ral to na chu alau ruviau maya aril ru boy ru takher maile ti dan tur kong tin reng adapa lal ne na ta han chu sakdan chu ashe theide silo an Pasalțha ral to na la chuan min tiam angin himdam takin karon thlenani a kachang theidon lawani chuan in thuruk zong hi kan lal ka shilang tin ke nge hian ilu kala ang ati khumya mai si a an lal chu beidon nan shim poti in Pasalțha ral to na alo tiam ve thu te chu shilin adil le ta a lal zamwa ka chuan lal ini emni ka thula vai lo tiam ve ngot ni ati bunghut mai si a athil ti swal chu ain chhir tan kher mai le an Pasalțha ral to na chuan engkim ati du don ti chu sherukar mai si a khwa chu aru ka chwa san atum ta a lal zamwa ka chuan zwalpui te unaw chu adwa hle maya salnula angpona en lova afanu te ang mai chuan en ngal mi a annu nen hian fanu pakhat che an neya anu pui hian fadanga shin sak thei talavani an fanu chu an duat ema alo nula a pasala nein khwara la omdai maya an khwa po har thei hle ani khodang fapa son chu anei ani ome zwalpui te unaw tan takpo chuan anuam phian maya ma se anu an ngai to na chuan an thinlunga lu areng mai si lal zamwa ka chu zwalpui te unaw jingbu den na chuan azukkala chemte te u inwa thoma omve khabu po indeng hnem hle to maimo nui vur hian a hanti a zwalpui chuan lalpa kan lome kan khwa chuan kan thoma china lalpa khongai takin ke ni ho hi min chwa sham ro kan unaw hian mei thai fa kan ni a kanu chu engtin nge omang ti inange na lal zamwa ka chuan in lal wangin in tor pha ta ani hi in lal khan ka upa lal ina tangina not chwa ka
alu hian lak saka avawa tin inlal ngur do la hian keilal zamwa ka hi akam chetleu nan min mangin ka minglam mewin min lo mer tel khang lang ani vel khamo alo omlo hlawa awa nei hle asinti in zwalpui te u naw chu anui suka zwalpui chuan lalpa chu wang chuan mo min ron lalpa min shethiam ro o I upa khan kan lal chu arpui no op keu hlim apui na thi san le taxi anga khwapu en kol zo lo ti in ati wang ani a lalpa I hming phei chu soipo a soi lang lo soise kan shevele emang I upa u naw pa kan upalian chunga nen hian dot an phwa chopani chiang mai kan upalian chunga phei chuan kan chunga Phuba lak hi adu ngatang chu lalpa kan chungai thatna hi kan hai hau lovania ma se chingchi Pasalțha te min chan chuak tur hian an laron thok chuak nge yang ati ve ta khol maya lal zamwa kanui mel chu atop chota a upalai chan mela thil dik lo riau a shiat kha adikan ni mai lo mo o henula hian dot asoi ka ring hau lo mai atiril ru neu maya zwalpui ne na chuan chemte aloni takmo ani engwang ngotin nge chingchi Pasalțha te chuan anron chan chua ngotang che uti ina zot nun le a zwalpui chuan lalpa thudik tak ka shil vekang che chingchi Pasalțha ro thang nu pui hi kanu chian nu ani a tin an fapa Pasalțha Hrangpuia nen chuan kan in mel du ve bokani tin kan Pasalțha chal ru male chingchi Pasalțha chu in chian thatak an ni boka ti in do til hau lo chuan a shil tavek maya lal zamwa ka chuan Hrangpuia rol thar Pasalțha chanchin an soite chu alo shena meu maile chemte ani takmo chu ka Pasalțha te hian chingchi Pasalțha te chu an hlawi ring dewani mo zaidam takhiana hantile a zwalpui na chan ma chuan dingpui chuan alo chan khalwata lalpa I Pasalțha te chu eng anga hwai sen le in swal thiam nge an ni kan che ve hau lawa ma se Pasalțha Hrangpuia le achian te hian min thla thlam hau lawang thi chu ka chiang ani kanwal upa zam kunga ronman hozi nga hian atel ve a keini ain thu chiang chu a she zokang lalpa fanu ang main min ena min duat ema kan chungai thatna hi kan hai bik lawasin kan unaw hian kan lom ema I himna hi kan du ve ngoi zo kani ti ina lo changa lal zamwa ka chuan nui suk chungin alu chu bungau ngawa ole kha bu po inden nem to kha inden lai khadeng zo ula indu tok don nia atia lal in chung lama chuan alu san le ta a lal zamwa ka chuan zwalpui te unaw thu soi chu pal zamngot chi ani lo ti a she chiang khop mai aril ru chu boy ru hle maya a upa lai cha na chu zo aril ruk ta a upa ho an lo thlen chak nuwa po chuan upa lai cha na chu alo lang thei ta reng lo maya lal zamwa ka chuan tlang au chu ko turin atir ta a tlang au pa ron let le chuan an chung kwa a an om lo thu le an bung ro poi mo po an ken vek thu aron soi tamaya lal zamwa ka chu thin rim hle ti a mela chuan a lang hala a upa te bula chuan kan lai cha na hian engwanga ke hi min bum du nge mo ani le kan khwa chuan boina kan tok don ta ani hi a hantiram mak maya a upadang te chuan lalpa enge thil omzia hi kan vasha thiam lo em anti zui sapa lal zamwa ka chuan lai cha na hian dota min bumin chiatlang hi min run tir nge ni in ka shia a adik bokang azana zanin ka khwa hi achwa santi ka chiang mai tlang au pa an mi man zinga mi zam kunga kha vakote ti inatir le ngala tlang au pa chu achhuak le ngala a upane na chuan boina kan tok thei ta tlat mai engtia malak nge tha angle chingchi Pasalțha te hian kan mi man te hi an ngoi bo pui don hau lo ti achiang reng maya tin chingchi keini aya kholian le Pasalțha po nga azok chu keini khotan chuan leido puya chuan an thlan om lo le donani a hanti bung muta upako vela chuan lalpa ani khop mai khochen omlalte kan pun ve mai do nemni atia chuti lai chuan tlang au pa le wal upa zam kunga chuan lal in anun thleng ve che a lalpa chuan nang hi zam kunga mo hei hi min han shilte engwanga in khwa hi ron run nge kan ni a han ti ngal tong maya
valu pa zam kunga chuan lalpa engwangin nge kan khwa in lo run chu kan she hau lo na a imwal kil upa wang kha ani ka ringe odam dap mai hian han ti a lalpa chuan ka upa wang enge ani irin na chan engkim shat ka du ani a han ti le a zam kunga chuan lalpa ni e imwal kil upa khan kan lal za lo takina tong khuma kan lal thin rimin lal ina tangin anu chuak ta ka ani a kan mwal kil upa nen u naw an lo ni boka an pani ro rel ani ka ring ti ina soizom zela zwalpui te ina an len zana an mwal kil upa lian chunga fapa in kuta tor dante a tor chante upa lian chungan a fapa kutlak tu shem turin lal hlen hian a thlen tu thute an lal ngur dolan tlangwal te chunga shemna apek tak si lawa wangte tuna in bitang te keni ho zong hi chumi zana zwalpui te ina leng ho chu kan ni kan Pasalțha che atel lo tin kan upa lian chunga hian I Pasalțha te bula khan man turin min ti a min kok vek ti ka mureng ani tin lalpa kan khwa min ron run ngot hi in khotan apoi thei ti sia ula min ron run hau lawang ti ka ring chingchi Pasalțha te hian an chwa hau lawang cheu tin kan lalpa ngur do lapa khwa sial hau pu an ngoi mai hau lawang atita a lal zamwa ka chuan tlang awpa Pasalțha ral to na han ko le lok mai te engkim he sha chian ka du ani atita a Pasalțha ral to na chuan lal ina ron thlenga lal zamwa ka chuan zo na alo zot ngal mol mola Pasalțha ral to na chuan lalpa kan upa lai chana le a unaw pa rem ruat na vekani an rem ruat na ka sha ta ka chuan kan sal nu laman tur hi I chan puala ka pe ang chimin ti a chhia tlang upa lian chunga khan an in te po min shil veka an unaw du dan che in kan cheta ani lalpa min ngai dam sham ro ati a lal zamwa ka chu athin rim kher mai a ha changa chhal bapa in lal hi min bum mai po ani lo min phiar ru ani hi in ring om lo wang hian ka khwa le tuite hian kan tuar le theiti in shelovem ni ka Pasalțha ka khodai nguli ni a hei hi ka ngai dam na sang ber che ani ang in miron man zong hi him takin an khwa in thlen vekanga ise puile lai chana sial om zong man khomla silai fung ni nen chu chuan lal ngur do la nena ngai dam di lang cheu atita mya maya Pasalțha ral to na chuan lalpa se pui pakhat chau ka nei sia atia I uya ni chuan ka ngai dam theila wang che lal zamwa ka chuan atil he mya maya Pasalțha ral to na chuan ole lalpa ka se pui chu ka kaya nge tin pulai chana sial ka thlun khoma ngai do na wangin naktipa kalo chwa puya nge atia lal zamwa ka chuan hola iti tur chu tan ngal ro tlang awpa I ha hle mai han tlom ngai le ta che kan salte khazalen takin omtir to ro se atia wal upa zam kunga hne na ngai damadila wal upa zam kunga chuan lalpa kalome I hne na thuthlen tu te thiam lawani e atia lal in chu achu asan zui ta ngala Hrangpuia pu atuk zinga chuan ma taka athowa ka vunga chu akai tho boka an thian te po chu an kai tho sanga murei bik ni hlavin an tho kim ta vek maya Hrangpuia chu bo bela chuan a bok chuak zui ngala anunga chuan an ron zui ve ngal hloma zolbu kot a chuak phei chia ti a chuan apa Pasalțha ro thanga chu aron lang ve ngal che a Hrangpuia chuan kapa ivaron ma ve o thutharte o memni alauti vata apa chuan taite thutharani mayang chu kanlal thu ani eti in rammua chuak turte chu ako khom ngala anaute ho chu afui ba ka anwakal na tura film khur taka che turin le Chhiante phatsan lawa huai sen taka ral chu dawa chul zia le an chunga engpo thlengse thi le rom khata dam le tlang khata antingaye ti in kanlal chuan hlotling takle dam takalokir le vek turin du sakna ahlan chewani ahan ti dap dapa walwal te chuan an luan bungat ngat hloma Pasalțha ro thanga chuan Hrangpuia le chongpuia chu ko shanga kanlalin chha tlang mi le sa an mante chanchuak turakal an ni khasha se tuma ronman ho ve lo tur chewin adu chewani atia chongpuia le Hrangpuia chu an bungat ngata
Valrual te chu ko chwa lampanin an kal zui ta chama Hrangpuia bulah hian ral an la do ngai hlom lova ma se Hrangpuia chu an thlamwan pui em loi si Chhiatlang an thlenga Hrangpuian zualpui te in mei vapa changzo ta mu chuan na atikher mai le Chhiatlang atang chuan Pasalțha chal ru manaw mi som te chuan an zui ve le a Hriangtlang lampan chuan an chuak zui le tanga la Hriangtlang upa lai chan a chuan a fapa kei chuma tlang thanga chu apana kei chuma thlen chuan kei chumlal hna a fapa nei chuna ni a afanu pani in pasalan nei san to a taralama fapa te bula omlo chu thla angam laveti in dot chu ashila kei chumlal po chuan akhwa a chen chu alorem ti ve mai boka alom rutak zetani Pasalțha ral to na chuan lai chana sial te chu azong khoma an tladarin an chi em mai si a ni lai an zon hnu chuan a thlung kim thei ta shama atuk lama anaw te mi som nen chuak turin anin pe felta a zualpui te unaw po an phur to hle maya lalpa chuan in thla nan ti in arpui tui lai chu atal saka tin lalnu chuan puan le china an unaw tan chuan a pe ve boka lal zamwa ka te nu pachunga chuan zualpui te unaw chu an lom tak zeta lom thu an soimol mai ani atuk khwa alowara Pasalțha ral to na le a hote chu Chhiatlanga an mimante thla ho tur chuan lal in kota chuan an ding khom chapa an kim hnu chuan lalin tluang taka thleng turin du sakna a hlana sial nen zualpui te ho chu Pasalțha ral to na le anaw te ho chuan an chwa pui ta a Pasalțha ral to na chuan zualpui chu chwa tum chuang reng lo a hmel that na chuan Pasalțha ral to na ngai to na chu a hne in zualpui chu a achil ani ber to si a Hrangpuia te ho po Hriangtlang chu an pan ve zela an tha a thatlangin kalpo an kal chak viau maya van cheng khoram sa chunga an riak man dera atuk jing taka thawin tuk chuan ma takin an eya Hriangtlang lampan chuan an kal chuak zui le ta a zualpui te po an kal zela ma ni kholampan an ni boka phur po an phur tlang hle maya sial an kai tela wang chuan an du angin an kal sot theilawa Hriangtlang ram sa chin an pela thinglian khopeng an thlen chuan Pasalțha ral to na chuan chol arot ta a Pasalțha ral to na chuan anaw te ho chu engkim alo shil vek to a chutia an chol lai chuan valu pa zam kunga le anaw te ho chu silaya tinin an vau betle ta thut maya an kutan phuar sak ta vek maya Pasalțha ral to na chuan zualpui chulai chu phi tholopa zualpui chu a che zui twar maya nang nen hi chuan in khwa chu kan lut ve thei to lawang nang ma nei tur hian ka thei top ka chua ma se kan lal chuan ka kuta hlan du lo chi a tuna tang chuan ka ta ini to ang ati zui mya maya anaw te ho zinga pakhat chu zualpui a chel tira anaw te ho kyang a chuan tikhan kalta ula Chhiatlang chu tluang takin in thleng don nia ati a wal upa zam kunga le anaw te dingpui te ho chuan zualpui chu chwa sham turin an ngen loma an ngen na chuan omzia renga nei lo ral to na naw te chuan zualpui mang ang ta lai chu akonga kwa in an pulapa ral to na nen chuan thinglian kong lama an kalpui ta hala zualpui chu a che zui twara ka du lo min chwa sham ro atilom loma an ngai thaliam tamai maya dingpui chuan anaw chu akal san du lova akal du tatlat lova Pasalțha ral to na naw te chuan engchen po ngakla ingak chuak lawang kan Pasalțha ral to na khan adam chung chuan a chwa lawang atia dingpui chu phi thawa akal luita a Chhiatlang lampan chuan an kal vele ta a wal upa zam kunga chu a thinrim em maya in Pasalțha chuan khoi mun po kalpui ro se kan zong chuak le emang atingal ngala ral to na naw te zinga pakhat chuan in zong le don nia ke ni chuan thiam lo na kan nei love sial hok a thlen pui chuan kan Pasalțha ral to na chu kan lal meu po in a zui ngam lawang sial hok lal sai chunga Pasalțha ani a
sial hawk hian pasalcha an nga a kan khwa hian pasalcha ti a chiar tur kan nei lova kan lal zamwa ka hian kan khodai ngul ni turin pasalcha ral to na hi lal sai chunga chu alil tangot maya chu wanga kan khwa la ta chau hi ani e sial hawk ne na leido ni chu tun an du ka ring love an ti ta dua ngoi reng chuan an kal zui le ta a ran kai chung nen chuan an kal sot lo viau maya kalpa in sial te chu an tlapa zel boka luitui omna an thlenga ni po nyam ve ta pasal tharal to na naute zinga an ho tu ber thanlinga chuan helai hmuna hian ria buk swali la ani lo chuan tui ria buk swal na rem kan in ban man lawang atia ria buk chu an swal zui ta ngala an mi hruai te ho kut phuar na po chu an phel ta veka zwalpui po chuan chan chu asod lo ti asia a ngoi reng chuan akal ve mop mopa a mangai ber Hrangpuia chu awahan mamo te lul em usang min she to lo nge I mel kawan mu har ta em khoilam kong nge ka zo po ka she ta si lo ti in amit tui chu abyang alwang ngai maya pasal charal to na chuan zwalpui mit tui ta te chu akutina vashu khul saka zwalpui holutuk chuan achila lo chak se a pasal charal to na chuan nui suk chung hian ka zwalpui ti hian tu na minti mala lakina chuan ka tel lovini om theidon dir lovania nui hwa chung hian a han ti a zwalpui ngei lutuk chuan nang nei ai chuan thi po ka thlang zo ke min chwa mai ro a han ti a pasal charal to na chuan I thi ka phal hlei nem ti in zwalpui samchol leng te chu kalpa chuan a chu sakvela zwalpui thinrim lutuk chu puak ke thei se a puak ke thei hial ta ve angle vancheng pasal charam chuak te chuan Hrangpuia te ho chu an lo mu a khwa a thlan ho in lalle pasal cha te chu an shila vancheng lalle pasal cha te chuan an khwa pana pasal cha chuti za local ta chu an khorun tum nge an ni angle ti in an ril ru alo buai viau maya ral kai rual zong chu anin ko khom ngal chu ka Hrangpuia te ho chu an khodaya chuan an lo chang ta thap mai le Hrangpuia te chuan siang tlang pasal cha ti angin vancheng khwa hela paltlang na khan nai sheve heklo le kong ru zel chu zo in an kalta zela ar khwang al ri po an she theita ti a chuan Hrangpuia beng rishat chuan chong ri hi an hmalama chuan a shetlat mai le kalpa chuan a han ngai thlachianga an ron thleng hnai to ang in chan mun te kha siam rem ro thalfang ka chwa ma chu tu man thalfang in chwa turani lo ti vel chu a she theita tlat mai le Hrangpuia chu a thina sajak maya man mo to nen a enga chuan min lo chan vel khang lan chu ni a tiril ru a uchongpui dinglokang u vancheng pasal cha ten kan ma loka khian min lo chang ni in ka shetlat mai ati tamaya pasal cha chongpuia chuan ole an khwa kan pan si a min lo mutu an ompu ania nge an khorun tum kan ni lo boka ke ka han kal masa ange ati a pasal cha chal ru ma chuan eng em kan tok lo tura ngai ila ke man ma chu kan thruai ange kanung dewa khan min lo zui ula atia akal ta ngala anunga chuan Hrangpuia te thian dun chuan an zui ngala eng hel nei lo tak chuan an kal thau hloma vancheng pasal cha ten an lo chan na an thlen chuan Hrangpuia chuan a sherukar maya chuti lai chuan vancheng pasal cha aivunga chuan e khai pasal cha chal ru mate homo engtia kan kholam te ron run tum ni mo kan hual vek chewania aron ti tamaya pasal cha chal ru ma chuan e khai pasal cha aivunga mo min lo chang ti hi kan sherenga sin in khwa ron run tum kan ni love siang tlang lampan tum kan ni e ti ina changa pasal cha aivunga chuan ani takmo engthil nge ni ta in khwa an run ti kan lo sha a ti in abi ruk na achang chuan a chuak zui ngala anaw ti ho po chu a ko chuak ve ngala akalpui a thian te chuan Hrangpuia beng warzia chu makan ti in an soi zui sapa a thlamwan thlak le ponan shebokani Hrangpuia chu a man mo to kher mai a ma bera chuan a kal thau maya ma se a thian te zai ngai dewa kalangai tlat boksi vancheng khwa po an pel thui viau to a
ruam pakhat an lu don chuan thawm a hre leh ta mase a thian ten thawm an la hre ve lo ti a hria a engma soilem lo chuan kalpa in chu a thawm hriat chu mun takin a ngai thlapa zela thil sadri ani ti chu hai rual ani talo mihring tawngri pawh chu a hre thei ta a thian ten thawm an hre ve ta ti tura chuan Hrangpuia chu ding chata kutzai zir hian a thian te chu han ti dinga thawm chu a thian te pawh chuan an hre ve ngal mai boka Hrangpuia chuan thawm dim te in kan hnai zel don nia ria buk swal te pawh an nima na ti in ma chu a hruai zui le a ruam an lu chuan tawngri pawh an hre chiang viau to a chung ho chu thawm dim te in inzar pharin an hual hnai zela Hrangpuia chuan sial te chu a hmu a baka tiril ru dewa sial kai ho an ni chu a ring ta dewa an pan hnai le deuh hnu chuan dingpui te wal upa zam kunga te chu a hmuta phut maya alom kher mai enge thil omzia ni ang o tiril ru in midang chu han en kwal le te a khonge zwal pui zo na lian tak chuan aril ru chu aron lua khat ngala zwal pui mel reng reng a hmu ve ta hau lo mai Pasalțha chal ru ma hna chuan uchal zwalpui a omve hau lavania a hanti sapa a mel chu hmu thein ain thlak dang lam ngala Pasalțha chal ru ma chuan enge thil omzia kan hriat watangai ani thinrim tak chuan a hanti bung ngata pakhat khu ka kablet to panga Pasalțha dang ho khu iron wauzui don nia ti in chal ru ma chuan asilai chu tin ko ngal zoka siang tlang Pasalțha ning ei tur wal upa zam kunga bulading chu asilai chuan han kablet ngal topa Hrangpuia chuan tuma khan che tho tum wai ve du su in chian pa chan angkha in chan ani ang ati ngala chu thawm chuan abara khai chiang lutuk chu chet lak na chang hria po an omlo Pasalțha ral to na naute zinga a ho tu pa ber chuan ral kan ni love tuman chet kan tho lawang aron ti a chuti lai chuan Hrangpuia chu dingpui bula chuan silai tin ko wa chungin a pen chuak ngala midang po chu silai tin ko wa chungin kil tin atang chuan an ron chuak ve ngala siang tlang Pasalțha te chuan an lau kher mai zun fe pan thlau fap mai ani dingpui chuan oi usang ti in Hrangpuia chu akwa zui chota Hrangpuia chuan dingpui lau to so hein bula kan om to hi khonge zwalpui ti in a zot zui ngala dingpui chuan usang an Pasalțha ral to na khan zwalpui chu nupuia nei tumin a hruai ta ni kha soitura tam kan bulami te hi chu min ron thla ho turan ni zwalpui chu zui vat ro ati sok soka Hrangpuia chu a thinrim zwal sota amit beng chu ain thlak dengal sota zwalpui kolkil top thleng po in karon zong ze lang che ati sapa walu pa zam kunga chuan Hranga zwalpui chu zui rang ro in malama khwan thinglian konga oma khochak lam hoi zonga peng kha ani chulama chuan ral to na khan nupuia nei tumin a hruai peng ta ni kha sial hok lam apan pui nge yang thingliana chuani phamanang kalro helai chu Pasalțha dang kuta da angche atita a dingpui chuan usang kalro kanau chu ka ngai tu ani alo tile a Hranga chuan dingpui inu pu acha kakal nga lange atia akal zui ngala anunga chuan ka vunga le Pasalțha chal ru ma chuan an zui boka thinglian kong lampan chuan an duk zui ta pura Hrangpuia chu a thinrimin a hmangai zwalpui chu angai to em maya ral to na chuan alo tina ang ti mol chu a hlawa rang taka phak vat chu adu ani Hrangpuia adu to ka hankal tak mai chu ka vunga le Pasalțha chal ru ma chuan an dor hi ani ber maya bung som ni pakwana atop ta